Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawa hin chi bai le vek ule ton jom video chuan Chinese movie lung kwai le mi chau phur thei tak tur nice view ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang jing hau hi tlangwal tuai thir te afarnu jing tonginen chupa khosani in man tlom te anlwa don verana jing hawa tan chuan afarnu hi a engkim ni ni khat chu a school kal a thlafel mu afarnu tana a doctor ron lai chu mu akal zuya alandana chuan me chenau pang kumruk leka upa jing tong hian thinnat na wangle enkol khir zet mai aveya chu chuan thoha na satak thinin anu boral ta hne na changa akai chhon ani nge ani anu phei chuan chunat na chu thi pui pha hialin aboral ma in jing hawa ne na chuan afarnu jing tongi chu thatak enkol turin acha mulmula heti lai hian chung ko pa ber ero chuan amo phurna hlen do lovin achwa san dai thungani doctor chuan jing tongi din mun chuan thatlau lam an pan zel don tho soyin kumriat atlen meu phei chuan anato don lutuka chuwangin arang thei ang bera zai hi a thaber atia jing hawa po in zai chua du ve tho ma se chen so ngai ero atlem lo wangin poisa anei ngang si lovani a ei zon na la phone siam na dor chhete zong chu anni mai boxi wangin aril ro ha chin ngei mai zana a chian pa ji yanga chuan ron be lolin a tho na warehouse a chuan a shuai zuya chuta phone man to lo thanem tak lo intiang ur chuko mu heng phone zong te hi sumdong pakhatin warehouse lo aman kum ni chhung apek thei to lo wanga jail tang ta ani a warehouse hi ti ro thuai angai do don sia wangin heng phone te hi mantlom do win khar chhong vekla man tlak vak phei chuan om to lo wanga ma se nang chui siam thiam thowa I siam tha anga I shal chuak chur mai do na lom atia afarnu zaina na poisa mamo ngoi jing hau po in quality check chunei ngalin alo che angreng viau hlom mai le ngal mase kum som zet phone chhechiam eizon nana mangto hetiang lama ton shiat nga to tak le pro to tak jing hau chuan karlawa asiam tha thei tlat mai asiam tha thei ta ka wang chuan jing hau po in ro man na thar nei ta in lon la in chung phone cheu zong chu akhar chhong ta vek mai ni atuka chuan electronic sales center a kalin a product chu azwar kwal ta ngala a shat veka a hlep tur te chu chhut login afarnu zaina khop zan poisa chu a phan mel tak lo wangin a hlim nge mai a hlep man dan tur te chuang to a kan kho sak phung po kan te sang ve thei deu to anga dor po lian zokin ka siama nga tia du thu samla in sarkar lam chuan new trade policy ronduang chuak thutin recycle cell phone te chu zor chwa anron khap ta thut maya azwar tu te po man thei ani mel ta bukani chu chuan chu tiang lama sum do na kalpui tuma malame jing hawa chu ati tliak nop ani bere a cell phone chelei sala chu ala in rem tiang ur mai boxi beidon topa a phone chelei ho siam chuak tu company shining electronics headquarter a chuan tek lut hlolin manager laiping a hne na chuan cell phone chhia achanga a parts ho alak chhuwa chu leisak dan ngai to sak turin angena mase laiping chuan a part te chuan quality control test an paltlang zo chuang lawang ti in a nar deuh tla thung jing hau chuan an paltlang zo em ang tia angen zui tak char wangin laiping a po in a osak ve ta shamani chu mini tang chuan jing hau po in phone chadar be pui chu thokchan ngalin thil ol ai tak ero nilo ma se atai mak na le atumru na awang chuan quality control test nei na tur sample chu apui tlin theita ani awan nei siamin apart lak chhuate chuan test an paltlang ta hlau mai chu vele laiping a chu ngalin thulom om tak chu shilatuma anila shining electronic managing director Mr. Jawa alo kalawangin alo buai hle quality test an paltlang chuan part te chu kan leidonia tia in rem siam na alo nei pui to te chu shilo der ta da yin chutiang engma ka sui reng lo alo tile dai to a ti buai to lo turin ala khak zui ma se beidong mai thiang hau lo jing hau chuan Mr. Jawa chu mole ngatin a product nei te soifia nan minute som tal hun peturin angina
ani la chuan enga te vaka lo ngai lovin mel po alo mel thape lo la be dong du lo jing hau vek chuan Mr. Jawa train chuan chu zui le ngalin an man hmo lu tuk na lama chuan a chet swal pha pheng phung mai motor te chuan sunok nokin engtin tin moni Mr. Jawa nen chu thleng hlol Mr. Jawa hena chuan minute somlek hun pele tura ngin le in a product soifiana chu anei zui ngal mol athu soite uluk taka angai thlak sak zo nu in Mr. Jaw chuan him thatakin parts zong ila chuak vek thei chuang lowang atia jing hau chuan rang takin ani le lo theita ila min le sak du angem ti na zot ngal Mr. Jaw chuan ale ngei tur thu chil ma se advance in poisa engma ka pelo chianga nangma in engkim iti vek thungang factory po karwa man sak lo chianga worker po nangma in ngai to vek anga yang I parts ten quality test an patlang lo vai phei chuan kala ka chang hian zang na dom na po ik mulawang poisa sen ngai le tuldang zong te po nangma a in ngai to vek anga yang in pe vele lai pinga ne na hian ilo in report mai don nia atia chutiang chuan in rem siam na anei pui thei ta sha mani aris lak tur zet chuan anuna thak ne don ngei mai a hlotlin vai chuan mi hausa ani nga luanga a hlo cham eroin leiba tam tak nein atan din chwale ngai na po to lo hial zokang tin phone cheleina na alon lak po chu arul thei tak lo wangin ador chete nei ve po chu train sak ngal ni photin asum nei lo em wangin alir thei nei chun te chu ati ral angai zui bukani achian ma hwe chu mu in hlo na ngai to pui ve turin angena ani chuan dar thalang ti fai na lo ko mu in chu chhun lama athok chin don ti na ani atuk lama chuan atna tho pui tur liang nen chuan factory bun na tur chu dap chan ngalin tlom te a lua thei tur in man tlom tak rem chang takin an mu thei hlova liang nen chuan ti fai na thok ngalin na tho na na man thei turin an cheibol nga zunga chumi hnu chuan an raw material da leilok na tur in chete te chu sale in anin pe thok khat ta viang mai na thok tur zon le chuan mabak ni in hlo tam an pek thei don lo wangin mina zong chu an la chhor ngo thei hau lo zui electronics dora thok chen abinga ngong ta ka wanga thok chhun zom thei ta lo kon moi chu an roi ma sabera asha tha thei lo wangin aurin angai chin le bok apani na tan chuan manager na thok chin jonga chu roi le in ti dan tur vela chu aman harin asak vei fuat le ngala apathum na tan ni leng deuh tho a games khel chin ma se nu pui nei adu to awanga in siam chata na tho ve tum to hanzi chu roi le in ani chuan chian pakhat chawa chu anuk tel bokani liang chuan nursing home lama om kum upa ho chu ron khom bokin an pui tlang nge mai le atopa chuan electronics component factory nice view tia amingan wa chu hon ni ta in an thok chan ngal ta sung mai sum le pilot thok chuak ei lo factory en kol nan jing hau chuan dar thalang ti fai na chu chhun lama thokin aboi chin le a afarnu din mun la chuan hiam lam pan zelin damdoi ni na chan kop reng angai ni tin tamai jing hau chuan afarnu ta na chak taka om chu tum ve tlatin chu awanga atana thei top chwa mek po hi ani reng ani chutiang chuan liang le jing hau te chuan na thok dunin diklo le chalo taka thilti te chu dauda tlatin danin aphal chin ang thlapin engkim chuan ti vek bokani nirei lo te hnuah chuan an tho pui hangzi po in nupui chu nei tangi nge in nice view worker lam po in an choi om chahle jing hau phei chuan lom pui na thu cha te soyin an hlim tlang te jing hau in nei na kal ho chu thudeng khong taken alo muak tlat mai le a in lua man chu a bat re to ema wangin anei tu te chuan an lo hnot chuak hi ani a kalna tur dang an nei si lo wangin aril ru po ha tak zet lianga te chu belvede ren ronin zanti an ria hnu in atuk lama chuan jing hau chuan afarno chu an factory lama ompuin parcel bom mangin bedroom tur ta chu an pingdang ve nok noka chutiang hmun nuam lo le sheom taka afarno aria ti rangai te chu jing hau chuan sheomati tak zeta a in thiam lo ril lu lebok afarno tan tal po in until boy pui mek chu hlotling lo se ati zwal tak zeta alunga chia in sum har po ti nge mai chhun le zan zoma na tho reng mai te chu ataksa chuan tuar lo chin ala nei nge in arin om chuti lain ka chaw ti wang ringota top san mai chi ero ani chuang hau si lawani
chuta an factory lua mek la chu thlani chung lua man an bat le ta ka wangin anei tu pa chuan lua man pe turin anon na hle a pek vat thelo phei chuan chuak thwai turin ati bukani jing hawa ti ngai na shelo chuan lai pinga puina chungen ta topin poisa puk adila ma se lai ping la chuan alo pek lo mel na samai Mr. Jawan in rem siam puina anei chanche po kha arin tok wang chi ani a tunang din huna hi chuan mu cheni sela asut le du hia lang mole ti in ala an khum hrep zui jing hawa chu beidong ti pya lamanita anu thi tur hne na afarnu jing tongi chata ka enkol atiam na te chu ngai thwa chhuakin alunga chhechin tak zet bokani an raw material da na la chu thlipui le rwa thokin alo la ti chezuya an factory lo na nei tu pa la in ni thum chungin in thirar chuak la midang in lo ve to ro se ati mak to mai jing hawa ngai to na chu abuai tamap map hle a hnuai thok ti ho hne na po soya she tak zet bungrua te chukar ni hnuah pe fel chau tur an ni awangin factory ber an nei to lo chuan eng tin nge an chhun zom thei ta kang ti chu zo na lian tak atling ta bukani chutakara hlo pek tur po ala nei to lo zui ma se a hnuaya thok te chuan na tho zo vek nuwa lo lak chau po chu poyan lo ti lo na samaya ina kan ho na nga in lama changin kan thok theialom hun tiam chung chuan kan zo man shim shimang heng har san na te hi nangma chin ma chon tum lo la chung kwa kan ni hi ti in an chong thlamwan ve tluar tluara chu chuan loma wangin jing hawa nuk po ati ul na sangei mai ti chuan na chu an in lam chewa tang chuan an thok chan ta chang sanga jing hawa te una po narzing hom lama an om lai lok veri ta topa a una pa thok rim lu tuk chu jing tongi po chuan khongai ve in keima min en kol theina na rim taka na I tho china wang hian kalom lu tukania o ati ve hialani atopa topa chuan engkim chu ani dan tur ang taka pe ni ta in bungrua te chu quality control check nei turin an vailiam ta wa mai ni engemaw zat nuwa chuan jing haule a thian te ho chu shining electronics headquarter a chuan ko ni hlomin Mr. Jao chuan a hun taka order te a pe fel manawang chuan lom thu lo shilin an product te chuan quality test an paltlang vek thuwa shilta chumai baka Mr. Jao chuan a hnuaya CEO na thok turin jing hawa chu som le bukin project lian le manto tak tak khoi pui turin a som zui ta hem mai le ti chuan atopa topa chuan kha le chen jing hawa thorim na le beidong lova abe sham na te chuan parmoi tak chhuwa ta in abe sei phak bak pialam din hun sang le ropui taka choi sanin alo omta ani ole engbo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawayin ni man nuam mangcha mutui le vek ule